Rai che tharau le huai bai nun mo ya fa nai chu thlasik khua je chu kumdang zong ain anawin zo ke moti turania boruak chu awat em a thamang lam engdul rui mai le tang thomin mi ase hit ngut mai te chuan engtine mo taka in zomna ru riau nei hena riata tang thom khobot win to kara khowar lam boruak wo zual hnuaya chuan thangluai chuan afa pathumna tur chu alo vei me ka anati chu khumtlang mer ngot chung chunga rum le dar thina naw chhar thiam pitar lu chuak war vau to mai ro chung po chu akianga chuan puan kop batin a thu khur hlak maya nawin san haron peta mo tia chuan naw chhar thiam ro chung chuan luai zam reng suo naute po thania hanchang deula apiang fel chu ni mayang tin naw lu ron lor chu dim te dom chung hian a foi ba mol boka kol chu aron eng ve tia chuan thangluai chuan me chedu em mai chu ring chuak fel ve chi abok naw chhar tuin an lai hruia han a chum rual chuan no sen chu atap zui nga ka chu tianga tlong le dam taka naw an han nei thei chu atu mu zinga me cheum chun anoni bok nen note pu ai vela chu loma a hlim em mai bok khobot po soilovin khoi nge ni katunu nei chun chu kan pom masate ang tile no sen piang hlim trap ngak lai chu pomaruala leikalma chua phei puin leikale ra chuan an din pui veng vonga khua zong naya to chuang ber tur katlang moi ching zo reng anum lo nge sial som point ale zo hian karing love tin han cham wang maya chuta china chuan ming dang po phojui to lovin a minga chuan tlang moi ti chu an phua chun zom ta nga la ai veran chungaran lu pui le hnuwa chan no sen chu anu kiang pon banglam dep thim le thim lo china chuan an han mut tira chu tianga nu kianga han mut fel hnu deuh maya chuan khumtlanga chuan kudum ren run hi aron lor chuak zul maya no senom le dul vela chuan aron chul sak zul mai bok atira chuan thimjing deuh ania wangin tu main an hmulowa ma se no sen chu aron tra tak thuta wang chuan an han en chiang chu kudum ren run hi no senoma chuan aloin pha thlur mai lo ni chu naw chhar tu nu ro chungin a mu ve le a chuan khai kiang ro naw ena kan du reng hlei nem che tin han win thata chu ve le midang te po chuan no te lam hoi chu an ruala no te o matanga ko dum rem run pilbo zuk lai chu an mu man vek loma ma se no te nu berero anaw nei chaw wanga a chin sek lai ni wangin engma a muina hre lowa midang te poin an thil mu chu no te nu hne na hril kher chu an tum lowa an ngoi san tamai zo ka ma se ruk tak chuan chu tianga no sen piang hnim ron tlo tu thil rap thlak tak chuan an ngai chu ati thalo hlom em maya an ril ru chuan no sen chunga chuan eng thil thalo tak emo thleng tur an ngaya no sen tharau chu ron lak tumin aron hela an ngai vek hlom kola ron enga leilunga ron langa ni ron chuat eng po no te chu dam le him taka oma tui taka amu thil siai thei wangi ro chuan an ngai that lo na point kian san vele damaya an ngai tuana thalo chu an puzui ta hlom lem lowani fere san lo ni chuan thangluai naw nei chaw mu hil mai mon ti kha amu hil rei deuh to e mai tin kai thon han tum chu an kai tho zo ta reng lo maya an mang ang chuan pui thiam kopin in thoi dan chi sang an han thoi thina ma se har chua ti reng ani lowa nagina phei chuan an niam tel maya a tho te ron dang lama rei lawa a chat hla chu ani ta reng mai le chu vele naw ina leng te chu an trin huk maya anin lampan chuan konga ani mu piang hne chuan thangluai chu naw chunga thi tin an hril pa zela chanchin hria piang chu daya tlan hal sokin dai hnim chu an fom soka an kongka chuan an thiat buk luk mai hlom chu tiang chonin tin chuan an kongka chhol chu an thiat buk nguk vek maya kongka po hongam lovin thangluai tharau chuan ron lu chilin an chung ko zinga thangluai anga naw chunga thive turin a tharau chuan an chia chu aron kenglu tang ti an hlawa in chunga chuan tomim thapin anin khong thap mai hlom naupang daya in tolen ho tele thingnoi phom ho te po in ko ho ngal chel chul vekin tuma kholaya po chuangam lovin in chunga an tom im thap vek maya kho chung chu are hena re duk mai ni chu tianga ni mek lai chuan chu tianga pui thuna lam ring ve hlek lo pa kunga chuan
hetiang thila khotlang in bum fo mai engthil tak tak ma kha athleng nek lawang e tin abanga chuan chhol po thiat ve du lovin kongka po chu akhar ve du lova in chunga po om ve du lova enga ma ngai lo le ngai samjet mai hian lei kalera nang chu a hlai mial mai thung afanu nula zathumi hlau thongin kapa upaten andu lo le thalawan tiang thila hi chuan lulul chhuwa thalawasin tite kongtal hi chu kharin inchung lama hian itom veri tiangu ati point afanu hlena chuan hetiang puithuna a thlak lutuka wanga tomi mai chuan arbom pakhat ta po ka hlok pui zo ke tin inchung lama lu chu soilo leikalera chuan nang hlai lai chu achun zom mol reng maya zathumi chuan anu hnena chuan kanu kapa hian khavete kama khuwa ngai hau lovani hi tin lau thong mel tak hian anu chu amel zak maya anu la chuan ipanget ngut hi zong athina tur po ni sena atuma son hau lovang tikhan kongka kha kharla ani chu pona son om reng mai ro se hetiangang naw chunga thina la hian akal du ngai delo alo ti ve mok maya ti chuan zathumi chuan kongka chu khara anu nen chuan in chunga chuan antom ngoi tun zui taran mai chutiang taka khomi ten an hlaule thina hania wang chuan mithin lama po in leng anu manglova an chung ko bil te deuh chu ruang kilin an thu trai ringot hlom lung chhiale ui taka achung ten thangluai chu an tra hom lai chuan no sen piang hlim tlang moi ro chu tlei em hen lo om ve thunga nute po ni lova om rei to ngai to in nute ngen le ril tra mang point om lova chu chuan achung te le in leng te mak ti chu a hloim ema anzel dun thu bolin anu tharau hian nute ron pen yang anti pha le ring thina chuna lo nia chun re lai tak mai chuan thangluai te in hnoi tang chuan themtleng hnurik angrel hian thom chu aron ri chuaka chu thom chu arin rio wang chuan in chunga rong tra tu te traplai po chu an bang rual thap maya themtleng hnurik anga ari relin in hnoi tanga khotlama pan lai chu an ngai thla thap maya chu ta le chu thom ron chuan hnu luka chuan tlang moi chu si hrep ang mai hian aron trap chuak ngoka thomana deuh piangin nalutuk turang mai hian aw ngek na sa zual sau zel boka chu an pa ber ai vela chuan mu hre omatia luai ifanu em hi chu laina tin khongai ve ta chemo hei laule thabar takai siam he tin han hawa chu vele themtleng hnurik anga khotlama ri ral chu kholai dung zo zong in veng sang lam panin ari liam zui chhota ni thomare vele tlangmoi trapo chu khoshing thoyan soyang mai chiang hian abang zui ve ta ngal maya veng sang lam kholai dunga chuan ama takmu thei si lo hian themtleng in hnuk ri chu ari rel reng maya chu chuan kholai dung chu asuar tluana chuta in tinin an banga chuan chhol chu anlo thia zela wang chuan thengtlem hnurik chuan leika han thleng thin ma se an chhol thia wang chuan thangluai thla themtleng hnuk ri rela kholai dung phangkual chuan han lungam na hanei lova leika rarik sak them hnu akir san zela alungam na injong kol ni om tak hian kholai dung chu zo zela indanga kal zela chhol lovin thiana in chu lutngam lovin akal san ta zela ni nakina chuan thangluai thla chu themtleng hnuk ri rel chung chuan zathruami te in lampanin akal ri thla ta rel maya an kota thlen chuan zathruami pa leikalera nang lo hlai chuan chu thom chu alo hria atua chunge moi nia thom ka chuari angrel rele te hiron ti le kir le la ilo chhuana hmuna vom ro tin lo hawa chu hau thom chu in chunga zathruami te nu fa chuan nan lo hria rai che thi thangluai thlang nge mai chuan an kot chu aron thleng ve do ni ti chu an lo hre thiam ngala an pa berin a phal lo wanga an kongka chhol an thia ve lo chuan ati hlau tu nem maya an hlau ange chuan zathruami pain alo hauna chu thangluai thla chuan enga ma ngai lova leika chuan a themtleng hnu chu aron hnuk ri tlang ta zela a hnuwa phei chuan bang ong atang in chunga chu ron lut tamai ni chu in chung ran lu ve le chuan in chung boruak chu adang lam chop chil ngala in chung boruak chu bo hina wat ngal vur maya engrim nge ti po riat lo aram sathi thang ui de hmur rim hianam chum mai bok zathruami le anurim chhetilu tuk chu anu ngal tuara chu ta le
in chung in khar thim deuh rupa chuan thangluai thla nge mai chu rain lara a them tleng hol chu domran chung hian mitmu bial kel kol mai hian zathuami chu amel khui khoya rap cheta nui vur pa hian zathuam kan chedon he ichunga aron thleng veanga rai che bokin I thi veang ati por chur tamai le chu pona zathuami pa nang lai chuan alo hre pha ka rang takin kongka chu aron hong ruk maya nang thlawak vai khan engan chia moi ron kena thile thangluai thla chu aron sa tuma ma se thangluai thla chu nui war chung hin ral ta dai mai ni chu thangluai thla ral nuwa chuan an chia wanga zathuami hlau lengmang angkhur hlok chuan apa hne na chuan kapa kan chedon hi nangma awang ve ka thlenga ni hi a han ti tham triaka ni khorhelopin chuata chuan atlu zui ta nga lani zathuami hlau lutuk ni khorhelowa chuata tlu chu aron har chhuare nuwa samtlakol ro tin adam lo zui ta ni khware ve zela tlangmoi po nu tel lovin tual lim rual aron ni chhobe tareng mai le ma se apian nima amaron tlo tu kudum ren run le anu chanchin velte wang chuan tu ma thiana nei ve theilowa arwal pui no pangho kom serron ani tlat mai thung achan chu tlangmoi hi apian tira tang reng khan kudum zel zul khan ngam patakina chula khatatang khan ama engemo huaidang lam tak chen chil tu nei chho tatlat maya adam lai thla te hi an hmule mai thina chu chuan mi te hlawrona asiama arwal pui te hlawle komser ani pha an hlau tlat hlom mai ni chung khat po akal thei tran chau tia hian papakhat zanjung hian an kota mei cheno sen ni om tak lo thungoi renga muwa thimjing ani awangin tunge ni a hre thei mai lowa chuta tu naw nge mo tu nang zan rea kholai ron te chuangut mai chuni khoi nge ni anu le pa tingai po thalawang ti in mei chera han chia a han en chiang chu tlangmoi alo ni reng maya no sen kal thei or chau zana amaron te chuakmut mai chu makatia a chung ten an ngai sak lo lutuk chu a thin hial chu arim zoka chuwang chuan ram sa zan tlai lo ten an lo ei de mayang ti hlawin akut le lama me cherkeng chungin amba ne lam chuna han pom nol maya chuta chemte tunang zana engtin nge ron wa chua thei mai zok le ti in kalpa chuna be seu maya anin lam chu apan pui ta ni nakin dewa chuan inan thleng don hnaya chuan no sen kal thei tir chau tong po na tong nei thei lo tur khan min thlaro keimain ka hove to ange aron ti chuak fi atakel mai le chumi han ria chuan apom to pa chuan chehei tlangmoi ini chi amo ka tlangmoi hriat kha chuan tong po la zir hlei nem ti le en chian han rual chule anau pom chuan tlangmoi mel reng chulo puto lowa atak chu no senang chi lani ma se mel chu pitar habal siu seule mai chuar tup mai le mengpual ru mai hi lo ni chumi han mu chu apom tu pa hlaulu tuk chu tre thot maya nangram hoi pitar kha thlo bo ro ti le pai thlor tum chur wala le avom thak thlor tum kha nia ma se la popo mang mai hian le a chuan atlating el ringot maya chu ve le hlaulu tuk chu atlan ho zoi ta ngal wang maya chu ta china chuan tlangmoi tak po chu a hnai ngam ta reng lo mai ni hetianga tlangmoi aron tualim chhobe thei nuwa hian zitang lambi ka nei thina tuma nan hriat pui lo thurok engemaw tak hi ane ni nge yang arwal puite kholaya anin fia mai laina ni chu ram hnuai lama midang hmu lovin alo pil bo dai thina enge ti ber po hriat lovin thim hnuwa te aron kir le chau thina hetianga ram lama apil bo tum hi chuan aron ho hi a chaw de oroi thina apa le apu ten khoyange kala enge ti anzo chuan ka soi chuan ka thidon ti chawina changa abak thil dang zo chua thei ani to ngai reng lowa chuti ani wang jana pa le pu te chuan tlangmoi khosak phunga chuan mang an ruk nan neya engemaw tak chu achunga thil thlenga omanga huai engemaw tak nen hian inzolna an neya an ngai ru tlat to maya chuti rualin mi ten tlangmoi ang chi an mu thin thule ma se ama alo ni le tak thin lo thu te ro achung te bula hian an na hril lo thongani zan khat chu zanlai ara khuang zo fel ti a chuan tlangmoi mutui lai chu ran soi tu omang mai hian a har zuk maya a har ta hlol maya amita han nuai chot maya akianga hian meche pakhat hi alo thurun mai chu mu chuan tlangmoi chuan lawa hnekin tuna engei ron ti in hresa takhian han bia
abula thu chuan inu an chia min ti lo tlin pui turin karon ruai don che tina changa tlang moi chuan engan chia ati he ho mai abula mi chuan inuin a hrin hlima che hian a thi san ngal che I chunga thini awang tharau chu kho chunga wak waya a chol hadam theinan tuimolaka an chedon angkha a hlan chhona nga ya ti chuan inveng thenoma za thromi hena sona hlan chhonga a chol hadam theita ni chu kan ti hlotlin sakang tina changa tlang moi chuan engtin a han ti le ambulami chuan tuna hian za thromi chuan naw pai me ka anaw pai ram to in a hrina hun nai to boka harai chein kan thi ti rang tina changa tlang moi chuan chu a thleng nge turem ni atile zela ambulami chuan thleng nge tur ni e ti chuna changa ti chuan anin zui chuak dun ta ni khumatanga han tho chu tlang moi chuan ni dang anglo ti tak mai hian kalvel chu nuam ti ema kongkan han thleng phea kongka po hon ngai lovin an kal tlang the zel ta chu makati in nuam ti ro ema kholai dungan han fanga za thumi te in an han panlai te chuan ke po pen lovin a thlo hian an thlok del ni ber hian a hria ha chu soilo nuam hi ati ringot maya za thumi te in an thlen chon za thumi chu rai pol ul hian ama in khuma chuan alo mu hil bor maya a khum tlanga chuan an han thu du na a kalpui tu chuan nang inu an chia chu han tlak ro le ati tamaya tlang moi chuan angai na reng a hrelowa engtin nge ka ti ang tin lo zot le thuaya chunu chuan adula khan zen la nautering kha zuk thuai lia sakro atia tlang moi chuan chunu soyang chon za thromi tul chu han zena za thromi chuan engma hrelowa nautering chu azuk thuai lia sakta muk maya chu vele za thromi mu hi lai chu aron har chuaka apum chu na ti ta ema naw ave mo hatia ma se naw ve hun ni na lain hresilo za thromi na tuar vial ngoi lai chu tlang moi hruai tu nu chuan tiro le ikirang atia an kirle lam chu hreto lovin tlang moi chu jing tui choi turin apu chuan alo aw lo to mai jing tui chua kalpa chuan zanlama ahun ton kha atak nge amu mang ti chu tui khur kong tluan chon ngai tu ara renga a holama po chu thil bok chu angai tuina buaya a chan chu a thil ton kha a hria dan chuan atak nge ni na rebok sia atak han ti don chela za thromi pum chung kha liam le na tel lovina zen ngot thei don na rebok si lo chulai kara apuin aron kai tho le ang loi box si te chu amakati tol maya angai tu na chu atikal thui maya chu tianga tukpum deuh thoa ai ngai tu rau nuwa chuan za thromi rai che a thi thu chu a hreta chumi hriata chuan a thil ton chu a tak ma se mihring taksa che chuak ni silowa thil thlenga ni ti chu hre thiama aruk tak cha thil tia chuan a in chuang ema a chan po ama taksa che chuak mi lowa thil ti theina ane rutlat mai chu nuama tia ama hlau tu te le tri tu te chu mai ni lowa ama musi tu te laka adu du ati thei don ti ain hria da wangin chung ho chunga engemo han thlen tir vel chu a chak ril ruk pa bok anun chu anuama ti ro veng mai ni tu khat chu tlang moi jing tui chu ni danga ya tlai deuh wangin a hnunga hian nula rual khat hi anan thleng zui ve a tui thal don chi atia chu nula pakhat an kho panei nung deuh fanu chuan tlang moi nang fasha le ram huai zol khan kan tui thal tur milo thal khalte vei I thlasang tur pom lovin ka ngai sa hlumang che tin atui kher chu aron nam thluk saka tlang moi chuan engtin ma chang lovin atui chu tung tha an thal zo hun chu ngoi reng na ngak rana ma se an thal zo nuwa chuan nang hian tui thiang him choi phu ve nek love ti le tui dai nut sak chu an rual zui le ta zela tlang moi chuan chu tiang taka musil le diriam han hlo chu na tia ani no pang mai chuan han khing le ngam turin huai sen tok lova trapar chungin tui choi lovina hole ta nak mai ina thlen chuan tui ruaka a han let le chopu chuan enga tinge tui choi turin iliam moti atina lo zota tlang moi chuan apu hna chuan thil ton kim mai chu hrila musit le diriama hlo dan zong chu a hril phai ta leng maya apu chuan chutini chuan ani ai hma le zula tui chu a tho chu angai to don ani tin voi mui put pui lovin adam zong in thil chu a thler pui tlata ma se tlang moi ro chuan chu tiang mai ngoi san le tlom san chu tum hau lawa
zana han muwa amut muna chuan azol nu ama zan nu ka amaron hruai tu chu asuang tu ara ura maya anena roin lar turin ngai tua reilo te azol nu thinori chu aron lang zui ta ngala thinori chuan chu tinga tlang moin a ko chan chu alo hriat sa vi ka wangin zanrea chuan tlang moi thla chu chu puya ama ti du da atui choi tur tin sakvek tu te na chuna kala ar chiara ar zong zong chu are hlum sakta vek maya chumi jana chuan chumi ar chu anai zan khuwa thak hi ni ringut maya chu tiang taka ar aina sale ar lubung rem rom thluk tam chu anla mongai lo wangin tu thlai nge khoyang tin an hlau em hluma tlang moi te khoyan ni ro tu mai nan ring hau lo thongani ni khwa lo re zela tlang moi nula ron ni chhobe towa aron nula chhome chuan an khuwa chuan han tluk zo reng renganom lova a mel hi a thafilor lakani hot maya chuti role ro chuan no panlaya aram huai tinena in zona nei nia an ngai ru tlat nakha anare lo wangin tlangwal te point an rim thangam hlom lova mel tha tin ngai zong viau ma se azolin atinang ti an hlawna chuan alaka tuma angam patir tak tak theilova chutianga nia wang chuan tlang moi point lom te han nia in leng le ngai zong han nei velai chuan ama du thu nge khosaka mi tena an hlau kang nge ya an kho chung ti ral khela ti thai tu ni chu atum ber ani ve tlat mai thong tlang moi hi apian ter khan kutum ren run khan aom le adul vel azut khan ya khama zu tu kha tuna azol thinori hi ania ram huai thinori hian alo hau dai to lo ni chu anu wang ni in anu fan otlu tu khan ram hoi ni na pui thiam mangin fanu min pek chuan an tan ka hla nang ti in thoina alo nei pui ania chu wang chuan anu thu tiam mangin tlang moi chu ram hoin ata nei tlat maya engkima an duanga turin an chen chil ngal tlat hi lo ni chu tianga tlangwal ho point rim tina an tin lo le an hlo ru kan yawang chuan tlang moi chu an khuwa chuan tun nupuyetan an mel ngai lova chu wang chuan ni point engang point mishing pa ngai khosakin khosak tum thin ma se a theilo china omlo thei lova ni ti chu hai big lova chu tianga ni mek lai chuan tlang moi te khuwa chuan tlangwal pakhat lo zina a ming chu zamua ka ni ran ngo zonga ron zina nia zamua kan tlang moi mel mu rual chuan a vei hian a vei ngal ngoi maya a mel mulwa om haratia zantin mai chuan a bir ta hlut mai chu tiang taka zamua kan tlang moi han veya an a chilta chu khomi te po chuan tlang moi chanchin chu hril hriat lo thainan hria engma chanchin thalo lai chu hril tu lovin zol nei an ngai thu te le a khosak dan mak zet te chu an thop ta tlat maya ani na taka chuan chu tianga khol khotlang wal daina aron ngai zong le a chil tlat mai chu an lo ma thla an kho om reng lova khodanga oma anu duril rukna ti lo tlin saktu tan khonu ruwa dan nga ya anin kara hem han thlak tum anum lovani tlang moi point chu tiang taka ama a chila veya rim ngun em to a han tong chu ama zamua kala a mela chelova atlon thlai alo thave ju boknen angai no ro ve tran chho tel maya nakina phei chuan alo mel tu in angai zong ve ter chu hani taring mai le chu tianga anin ngai zon rei tak te hnuwa phei chuan zamua ka chuan palai te hi la tira anin nei ta ni zamua ka le tlang moi te anin nei jana chuan zan reya hian tlang moi a pasal bulamu chu a tho thema sungmun lama pan pheya zamua ka saka tharlim kar khat pola liam lo sanghan luin tar chu aba khel ri bop maya a phun sep mai bok chu thom chu zamua ka nu chuna hria eng chunge ma sumhmun lama thom ran chuaru urup reng mai chuni tin thom dim takin sumhmun lam chu apan phe ve tham maya kongka tanga handak chu amo nu chuan sumhmun banga an salutar chu alo khel ri bop mai chu lo ni chu thila han mu chu in sum zo to hek lovi oi ka rei mo ati chuai rek maya chu thoma hria chan tlang moi ko chunga azol thinori chuan pitar sa hi kala ei ngai lo reng atui viawin kareng sin haron tia tlang moi tak samang chuan zamua kanu lau thlabara chet po chason ngam lo chi pa chana tham saka ol sam de mai hina ring ro chu a thuai lia sak muk maya a thi chu ani ngal der mai in chung lama tanga thoming ma hriat lo wang chuan zamua kanu chuan thinori chuan tlang moi tak samang chuan zo takin a choi luk maya dai lam panin
daya chuan athisen chu adot kang sak ta vek maya chumi zawa chuan asa em chu ei saklovin hnim bukar arwang chu thola ti chuan in lampan kir le ta ni in chunga ludona chuan thinori chu tlangmoi taksa tang chuna chuaka kha mihring thisen tuizia po ihreto ang chu a han tia tlangmoi chuan azol nu thinorin ataksa manga athil ti chu engma hrelo na in thinori chuan engkim hril hnuwa chuan kapasal chhung kwa kher chon hetiang thil hi iti turani lowasin a han tia mase thinori chuan sanghal lui khellai amumiau si cha aka hupna chuan athi mai hi ngai ni tinalo changa tlangmoi chuan han chan let ngaina baka hriat lo wang le chutiang thil chu azol nu chuan tilota sela amwal phona za khuar turani ti chu hrethiam hal vek maya chu wangin thil thleng to chu siam danglam le theini to lo ti in thisen rim anam theina tur chu identify sok soka apasal bula chuan poisoi mi alawang takin ain tholve le ta than mai le atu kholo war chuan zamhu akanu mel mu tu reng reng chu om lowa zamhu akale apa mang chu atiang ema tu danga khoi mun ma kal chuak ngai lo chu tianga eng ma po soi lowa abo mak mai chu angai na hrelowa thelom le mun sang sang chu dap kol vela chu tianga ni lenga anzon point an mu zo ta hau lowa atu kalonia zamhu kanu mel chuan ron nan ti reng reng ani lo wangin zamhu kale apa po chuan khotlang pun mai tha tin ti chuan an chung kanu berchin hriat lowa bo thut mai chuan an mang ati an zia tho soin khotlang puina chu an nge na ti chuan khonotin zamhu kanu zon na chu an thok ta khotlang ina tlongai le uluk tak an zona nileng deuh thon zon nuwa chuan tlaklam dai koma hnim bukara chuan ruang chuan chhara liam hnu ma an hanen chuan ashoka liam thuk takanei ti chuan hmuwa mase hmun khata chawani awangin sapui se ni theinan hrelowa chutianga achunga kuthak tu chu engthil nge niang ti chu khotlang chuan anin rin siak lai lai hluma chuti lai chuan tlangmoi chu apasal nu thina chu tuale hriom ti mel takin aindom kun veran maya pasal hena chuan hetiang kanu chunga ti tu hi engthil nge ni irin tin han zo ta zamhu ka chuan ka hrelo le hetiang hnu ma hi sahel echi hnu ma chuan kala hmungai mi alowa salamain mihring kun thlangna te po ani zoma thei tin achanga tlangmoi chuan mihring lo ni in lo hre chuak ta la engangin nge chungai tiang tina zo ta zamhu ka chuan bung thuma ka chuang tina changa zamhu kanu boral atangin hun chu aliam ve deuh to khoharin leng po an rem to tia chuan zan khat chu tlangmoi chuan taksa manga azol no thinorin thisena do ta wang khan thisen changna riaw nei tatlat maya angai tua thisen lum lai nge mai hanlem khol khol tuka tui hal re na chu om theyang em tin thisen chuan a tui hal tatlat mai le zan khat chu no pangpon to re lai lai hriain tlangmoi chuan a pasal hmena chuan kapazon teina kan leng te ang ti chuan lamin no pangpon to tlawal chang tu chuan a chuaka sazukia siam chem te zum hriam thazet mai chu a pai pon rubok nakina chuan a tumang nge in no pang tlawal tu main an ron fin mai mai lo tur chu a hmu fu ta hlo maya chu chu bitum chatin chungi pano pang shoka chuan a zai saka thisen chu dot saka chuta zet chuan thisen lum lai nge mai hanlem khol khol chu atui atia atui halna te chu a chhok khuai ho hena in hria no pang chu a thisen zong zong dot kanga a chal chang ma zong chu a zaina shoka chuan a hmui chu a phoi du mi lova no pang nu ka cha thleng rok chuan a fop ngot ngot mai ne chumi pano pang thisen a do zo chuan mun biru laya mu mai olsam lo tuna ruang chu da tha apazon te in lampan chuan engma ti chuan nei lo om tak hena kal tanal nang mai le apazon te na thlen chuan tlangmoi chu an lo lom thiam hle maya zufang te han lo chhop saka a hun tur sarep le eng mo an lo bok sak nual hlom bok reimoi to kalen hnuwa chuan tlangmoi chu anin lampan in ho ve le ta ni a ho konga chuan no pangpon to ho chuan an zinga mi pakhat akim lo thu le om na chinan ria lo thu te chu an lo soi sap sap maya a thenin khomoi na choi bo ani yang an tia a thenin sapuina la niang ten ti boka an mani rin dana ngang chuan ngai dan ten siama an thian bo thu chu an lo soi sap sap lom tlangmoi ro chuan an thu soi chu bengkhon lem lo hian anin lam chu apan san nal maya ina thlen chuan tlangmoi chuan a pasal hena chuan umuak zanin no pangpon to jinga pakhat chu a thian te na omna chin an hre ho lo ni ome khomu te hena choibo ni mai long mo o tin chan chin chu han hrila zamhu ka chuan
wai enge mo kan tun lai boruak hi ni tangai le kanula akhati to nia tuna mi panau panga bo le a ti le aip te pui le chema chua chu rwal da ngal maya chumi zana chuan zan khua in mi panau pang bo chu khotlang in me cherne nan zong chiam maya ma se tlang moina da thatna alo biru ka bangin chu ti mai han mu zo ru ni lowa zan khua chuan mu ti kreng reng nei lovin khowal thleng po chuan mu zo lowa chu wang chuan khomui na choi bo niang tin tu thunai khama chuan ram hnoi lama zong torin an chuak le ta hloma chu tinga kar khat zit an zon hnuwa po chuan mi panau pang chu an mu zo ta lowa khotlang in a zon hun an ti thleng po an mu lo wangin zon hun chu an ti top ta ti chuan chu no pang ruang ai chuan changai lan phum pha tangut mai ni kho lo rea no pang ruang chu ano toi rim chiat hnuwa chuan tual ui hian a ruang toi chu an ran pu chuaka amal pui ru hi an ran pu wa mai chumin mu chuan chu no pang chu a hnu chu i chu a hnu chuin arima tang chuan ruang che do tak chu an hlom thei dar lo maya chu tiang chuan a kha tokin mian bo ta zau zau mai tu ti ber nge ti le engtin nge chu tiang lo ti ti ro an man chuak thei mai ri lova chu ti lain tlang moi ro thlamuang takin a thil ti a chuan in chhirna reng reng ni lovin thil ti sual lo ang mai na om thlat mai thung kap thiang hi pasal tha ram pachal le kut mui em mai nia anal ro lian a point ka sabel ti hiala a chal ngat ania lo than tum point aram hol ho rualin a than tir ve thina chutiang taka lalina du sakle ada chung nun ania wangin an khuwa hrangchal khomi te point an zaru hlom ema chuti rualin nupuya han neya anupui tlang moin hrangchal khuwa aron ra hnu deuh mai atanga an khomi ambikin no pang an han bo pil mi thin tele no pang ruang an chhar ta phu mai chuan khomi te ngai chu ati tha thei hlom to lowa aruk tak chuan tlang moi chu an khu an chia ron chom lu tu an nga ru deuh thup hlom to ni ma se pasal jammu ka chu wan tlang za ka le lal lakat latlum mai ni wangin tlang moi chu an rin dan le ngai dan chu an tilang ngam lowa aru ke ro chuan tlang moi chu khotlang ti ti bera a chang ru ran to thongani atira kha chuan engsa dangnam takemo thisen chau do chi man nai kol rama kol vai lalin misual ti lumna tana aman chinghne lian chi a khoi thinang mihring thisen chau do thin kha aron tla thlanga churam sa a chena hnu ma chuan ngaya a chan po mi bo ruang an mu le tang jinga an ruang an hlom te chu thisen nei mel reng reng pulowa an thidang war puak mai zel te wang chuan mi thi te chu an thisen dot sak an ni ti a hei thei mi lo wangani ma se chu tiang ani mek lai chuan an mi thi ruang hlom reng reng man ro hriam tak manga an ngong pir thler saka an ngong thisen jam pui cha ani tla thin chuan kol vai lal chinghne lian chi khoi thinang te chena hnu ma nen chuan danglam na ane wangin chutiang thil ti tu chu chinghne ni lo ti an chian pha ta ni chumi wang tak chuan tlang moi chu an khuwa an charan lu pui tu le chhiat nei na aron zui lu ani an rin pha hluma ma se soile soihnu a pasal jammu ka hi lal lakat hlum le lalina du sak em ani wangin tlang moi laka thu chia han nei hlom ngut an ngam lova a fin fiana chiang takom lo chuan lalpoi soi pal theina an tan ngei po thile damin kar ni ve thei reng ani wangin thil chiang an riata an mitin mu hlom ma chuan aruka lo phun ruk sep sep bak chu ti thei dang omri lovani khotlang mi ten anu pui chung changa sep sep an nei chu ani pasal thalung phing mi te mit mele che zia tang ringot po thil hre thiama man thiam zung zung thin jammu ka chuan arukin alo hre kar to maya ma se mi chi sang sang mi zia poi nang lo ngai dan le thil thlir dan po inang lo om khom zinga chuan ngai dan che ber le sual ber po aput ol sam viu the ni ti chu angai dan ani wangin anu pui laka mi teril ruput mang chu sherwe kar ma se me na tha ka enga ma angai sak du hlom lem lowa chuti lai ro chuan tlang moi ve thong chu a sen lai tanga ram huain anlo chen chil to ni wangin azol no thinori in ti ram huai thu chuan om lo thei lowa aril ruput mang le chungril nun po aboro zual deuh bok zan khat chu jammu ka po nupui nei lemani to lo wang le zolbu kariak rual le kalani wang chuan nupui tlang moi chu zolbu karia sana chumi zan chu
thazing thla ti taka chhum chu azing po chu maya thlaral lam eng chun lui noya chhum jing po chu mai kara chuan thila chu athober vereng maya dithi farpem te chu achem ri siawa zan lai lo nia mi zong zong an mure ta mo ti a chuan tlang moi chuan azan ti dan thinang in kholai chu phang le tanta khodai de pa paite inding fal na lam chu pana a thlen chuan chung poinu ber azun na thin le kan hnuya cha tom tarun maya heti lai hian tlang moi hian enge tia khoyange om ti po shelawa ama chu khuma amu hil kha alamu hil tlang zelangin ni khoing ma shelawa hetinga che tir tu po hi azol no ama lu china a ko chunga om mai ram huai pitar thinori in ti kha nia tlang moi tak samang hina wak vel thina ni hetiang ram huai pitarin tlang moi taksa che tirla hi chon tlang moi chu mihring hmel po pulovin amit te chu tungru maya a hmai te chu adan hena dang war pop maya 2 point mu sela tlang moi ni ti reng ang hredon lova ti chuan akin dewa chuan paitenu zan jun chuak chu leika chu ron chuak tham maya amit chu noi chot chotin azun na mun leika mau indok khat lai chu aron kar khumang si asua azung ta huau hu mai le chu vele leika hnuai lo chang reng tu chuan aka lo do in tuite em hena jun chu lo lem khol maya paitenu chuan zan danga azunin lei azuk perri kangkha anga tilawa buremo engthilemo chunga jung lu triang takhena in ria chu mai chin lawa tui hal dang charem emina tui kanin ri kholang mai hian tuilem ri le khol thin ri chu a hreta tlat mai bok chumi hriat chuan enge leika hnuai chonoma azun chu engin nge lo in sakti hriat tumin chhumjing pa chu kara thlamang lam engdul de uroi mai kara chuan leika hnuai han bi chu le azun lei chara bua tuiem maya meche samthu re ruin alo liak lap chu azuk muta thut maya azun lo dot saka leika bo thlenga liak lap tu chuan chu paitenu in leika hnuai bia aron kun niam nai tak chu ataksa bobak zonga si khan ataksa po ti chia hera ilo chuan chimbukin ataksa hermi lawa nung lama hoya alu heravir pop ang mai hian ngong ru nei lo ang mai na lu chu a heravir pop maya mai jang thalha mai hinron mel chhobu mai bok a mai dang war pop mai le amit mu dum vekte tungru mai bok si nen chu ta arab zet hian akhi khum vun mai boka chumi han mu chi mai chu chunu hlawlu tuk chu apu au chuak theilovin adin na ngai chuan ding khor tlok maya amit sula leika chuan atlu hlom tok mai le leika thom dang lam turi top thom chu a hriat vele a pasal chungai thalo tak hian khuma tang che ron tho chuaka arana ranglu tukin leika lampan chuan apetek pheizom ve ta ngala leika pa chuan anupui ni khoshelo le thidang lo to zoi reng chu mu ngala enge thilom zia hre thiam lo tak hian nupui chu soi har tumin a soi ngal nok maya reiwak lo hnuwa chuan a soi har theita anupui ron harve le a chuan enge thilom zia a han zot ngal zunga anupui ro chu hlaunain alaman nat ema wangin tong po ala tong chuak lei theilowa akha chu ala chi tlat maya amit menga hlauna na men lo langkara chuan akut chuan leika hnuai lam chu a han ko ka apasal chuan leika hnuai chu a han bia ma se engma mu tur lo om to lowa chhumjing kara thili musual mai niang tite muzai rel te zo kang ti nu pui chu akai lu ta ni khoman mut no reiwak lowa chuan chunu po chu a hlauna zual pui te po alo re ve to apasal hnena chuan kazunna hnuaya khan aram huai maidang war pia puap mit mudum vek mai le atung zong meng ru mai hi lo oma chuan kazun kha alo in ri khol maya kazuk bi chu abok khop zong si kha ataksa po ti chemi alowina ngong chu aron vir kuala mai thal ho mai hemiron mela rap dewin miron lui vun mai bok ka hlawlu tu khan engma ka hria zui to lo ti na thil ton chu hrila apasal chuan zon hing do ta ni chu tu chunge zon hing do ta te lo chang le o tin hlawru tak si ma se inti pachang ram chung chuan anupui thil mu chu angai tu zui vung mai lelama tlang moi po chu azonu ram huai chuan lo chua san le to a khuma chan har chuak lon maya aka chu a han tep chap nuwa chuan a chunga thil thleng chu a hre thiam ta haulowa enge chu zana chuna ti renga in hrelowa zun hinga do ti po chu a hre reng lo ma se a chawina rol deuh thum hina in hria khola war nai lo wang chuan tui takina mu hil zui le ta ni
atu ka chuan paitenu thil mu zun hin do chuan khuwa chu a kha le tanga la chu tiang thil rap le hlo omin an khuwa han kha le ta ka phei chuan khomi te chuan tlang mawi chu engkim a thlen na nga in ama chu ram huai ne na in zona nei le an khuwa huai hlo ran hruai lut tu an pu ta tol maya chu tlang mawi po chuan lo hre ve a ama zana zun hing dot ngei mai po chu ama ni ti ain ring thi ama aruk tak chuan khomi te hlau thlabara an han mela mu te chuan a chung ril chu aloma aina sa han ti hlawa kho chung mi te chu thlabar thei to pa anom lai chu mu chu a chak zual pha sau mai ni e tlang moi hi anu pan lai tang renga mi te na an thin rikle an nai du lo ram huai ne na in zom na nei an ngai tlatawanga thian po nei ve ngai lo anula chho nuwa la tlangwal te poina arim tina antin lo khopa mi chuang le triron hania wangin ami hring puite na ka zanga nya le khongai na te lainat na le du sakna lan tira in hreum le mangang renga siama lau le thabara siam chak tatna ne ya mangai na le khongai na chu tu laka ma lan tira tum ngai reng lowa chuti lai ro chuan chutiang din huna adin laia ama mangai tlattu apasal lakai ro a thaber hadu saka alaka chuan engthil thaloma thlentir hadu ngai lowa atum chin lowani nikhat chu tlangmoi chuan chulbok bon le thlai dangi lo bia chulram fang turina fe chuaka an chula thlendon haya chuan papakhat khodanga tanga sangchal kholam panaron kalla to ka an hanin pel tur chule chupa chuan tlangmoi mu ve le ya chuan ameng rang na satamai le a mela chuan hlauna le mangana mel chu a muin a chiar thei hian la chutiang tak maya a mela mu ve le ya chupa mel adang lam na sata em mai le adang sop thei hian mai chu tlangmoi po chuan angai na chu a hrelo kher maya chuta engtizazia ka mele mu ve le handang lam le handang ta sop nge moi ni le tin han zo ta chupa la chuan chang thamai ngam lo chuan a ha te chu ain khong ri raparak maya a khor deuh hlak mai bok chuta tlangmoi vek chuan mi pai ni roem ni engthil nge khatiang taka hlau thabara siam che min han rilte ati fia fai le kal maya chuta je chuan chupa po chuan ni chin luka khan khulai tham nai tabera khuan ka chola tham nei dunuin chhol hal doma zufang te milo chopa zufang thlum tu em mai ka hop saka chu nangma hi ni sia ati tamai le tlangmoi chuan chu heta min mule thut sia I hlau ta em ni ati le a chupa chuan hetiang hi kala muin kala tong ngai lowa ti chawna changa ala khor deuh hlak mai bok tlangmoi chuan hlau su ka phir puinu ni kha ke yain alo zukma sa mi hian an hai fo renga sin tin han nema chupa po chuan chutianga tlangmoin a han ti ta ka chuan a hlau chu a re ve le maya kholam panin akal zui ve le tamai ani tlangmoi po chu lampan chuan aliam zui ve ta ngal boka tlangmoi fe hlana chuan zamhuaka arbom ta lai chu apa chuan muaka inupui hi mei chepa ngai nin ka hreta haulo mai ati tol mai le zamhuaka chuan hei bak mei chepa ngai anom theido nimni a mela a thalot laka a taimain na hi a zei em boka enta che mi mote chuan a kumpuiling neta ponpui pakhat po anta zo theiro lain ani zongin ponpui pahni ngot a zo man ania hetiang bak mei chepa ngai chunglam dei ani zo kang chu tin alo changa apa chuan tlang kamaka hria dana chuan a pian hnima tang rengin huainen in zona nei nin an soisin a han tilia zamhuaka chuan kapa huainen chuan lo in zol po ni sela huai fel tak zong ani photang tina pa thu soi chu oi saklo tak chuan fiam thua alak sakta hlok maya chutiang ani awang chuna pa po chuan omzia nei dona hriat lo wangin han soi pui le zel chu atum lui boi tu to lova tlangmoi chul theng tha po chuan azufang bil chu a han hong nga la ami to pa khan do ta soilo ani ti le ama ngalo kom tu anom ni nge ina hria a chan po ama tha chu a chhuwa kanga alo zu thleng ma sa nga ama poin a hre tur ani a chu tin adam lai tha chuan ati thaya ati hlau chia mani lo chuan ati ti pui don ho lowa chu adam lai thain mi te chunga athil ti dan than hani sia
thla ma rei vak lo chol hadam hnuah chuan chul chawhmeh te chu a han vai tana chumi pa chuan naupang nei tar chak vak lo ho thi sen luma dawt lai te kha a ngai tu ara urak maya naupang thi sen thiang hnim tak mai dawt laia a chhung rila hlimna le lung oina ang chu engtik lai ma a nei ngai lo thu le ama po chakna le thathona tam tak a pek thin zia te chu a ngai tu a thleng zela thi sen luma chakna chu aron chuak le ta atuin chu a hal ta huam ni hian a hria chuwang chuan a chawhmeh vai po chu ngai tu theilovin ho thuai chu aril ruk ta et mai ni chutianga thi sen lung chaka atui hal huam lai chuan a zol nu chu arin lara ingai tu na kha ka hria chin ma se tu na chuan sang chal khomi ta jingmi tuma i khoi a thiang to ri lo aron tia tlangmoi chuan engtin nge ti se min ti a han ti let ve ngal zat bok a zol nu chuan engma ti ngai ri lo ram thi senin i thlak mai anga yang tina changa tlangmoi chuan niro se ati bul de muk mai ti chuan ho turina in siama a in phur ho ta ni a zol nu po chu a tham ral zui ve le tangla la khotim don haya chuan tlangmoi chuan ina thlenga zamhua khale apa te pahni la chu mi pa tak mai e rong lo bol chu soi lo mei tak yal po chu anlo nun lova tlangmoi chuna phur chu a ngat sok soka mei nunin e rong chu a bol zui tangla la ni zanri ei khamalo nia zolbuk kai tur te point zolbuk chu an pan sang tran tia chuan vengmong lama pitar dam lo pidari an ti te na tang chuan choifa chu aron thlok chuaka an thlok al dir tlua lai chu nutling le patling rual nuna tlangwa le naupang chenin an thlir thap mai hlom a la rem hnu loka chuan pidari thi tho chu an ran tlang thang zui ta nga la chu vele zolbuka kai man le la kai ve man chi lo te po chu pidari te in lampanin an liam sap mai bok nula le tlangwal zinga tlom ngai zual te chuan pidari ruang a chhung ten an bual vai tur chu an choka an bol chok sap mai hlom vai taka an bual zo hnuwa chuan a thuam nei that ber belin khumatang chuan zon thlai na ke chuan chhuat thlang chu an tlo tira an zal ran mai pidari hi pitar upalam ve do tak ni ma se ama hi rural lian chi le sa thala mani awangin meichhia chuan ama hantia turom hi an wang phar ome ti te khop ani bea awang lai point a thian te chuan dar ching pui doron ho sak zong phur hi alang tlem bik tuai thina an ti fiam thu thina ni ome a chan chu ani chuan a doron khatin bu te po a phur bo zela ma se mi dangin an phur sak ve ro chuan a doron zat ve an oi to kem ema chu an soi chan chu ni zana lo reya mi thi chung te khar lung chetap nga kara chuan lung len zai lo sa tuyum so lo zai vong tok lan bo lova chutianga khohar taka mithilu an men hnum lai chuan pidari ruang chuatan zal chu aron chedeu hrut hian an ria chu vele ama nge le uim ema taplai me then kha chu hlawin an tol hnung dor mai hlom chuta le pidari ruang amit an siam vek to an chin fel tir thap to chu voile khata lian kel kol mai hian aron meng kok maya khap ei lo hian in chung lam chu amel kho pok mai bok atak sadang ro chu chelowin alamutlon zut mai thung chutianga amel ngai reng mit khape laware zet mai amel phok ru nuwa chuan ngil utamulai chu inben khalmi alo hian aron thringil chuak le au maya chuta zet zong a chung tele an thian tha ama ngai le thlahlel ema ruang kila tra hna cham hniam nu ho chu andar suau mai le lokir le ro kala thlahlel che chin titu te kha aron thut chua meu chuan an thlak len na zong kha lo nei nei thlaka a hnai om ngam reng nam lowa chu mai po ni lowa a mu po mungam lovin po lama an tlan chuak ur mai hlom chu tianga han ni ta ka chuan pa ho le tlangwal te po bang bik su tuma chu pidari han nai thangam anum lowa then khat a doi zual phei chu po na an tlan chuak sap mai hlom kil khata tuyum chalung len zai chalo kiu vong pa ho point anu le na chu hre chang to bik hek lowi pidari chuan aron man mayang ti launi om tak mai pidari chuan aron man mayang ti launi om tak mai hian anni point pon lam bo ruak chu an thlahlel to zoka pon atang chuan engtinge om chhun zom zel ti chu an hre chak box sia ngam lovin lei ka lera tang chuan anin thlir chok chen hlom ringot to mai ni
chuti lai chuan zamua kale a thian pa hlon do te chau chu in chunga ngam an ni towa an ni po chuan pidari adam laya zangkul ve to tak thin kha zangkul to reng lawangil uta a thut luang zer mai le mit po khap lova amit mudum lai po pol war bu maya amil ngai mela men ko pok ngai chu engtin nge omzel don ti ngai changin an mani chu ron be tu mani waya lo khong thlungal top thei tura thing fak lian thanin nol hum ranin akiang hneya chuan an ding dun ran maya nakin dawa chuan pidari chu aron phun chuak bulbul maya aw te chu mei cheole tar o po ni to lovin apor hian apor thum chhor to mai bok ma se aphun ri chu hringot ma se enge soi tiro an hre thei lova te chuan le aphun bulbul chu rea a thut hmuna tang chuan aron ding chuak le ta ut mai le chuti aron ding chuak ta chu om hun ngaya reng to lovin amit mu pual ru mai chu khap mi alo hian pon lam chu hoya ataksa chu muang chang in herin abulating zamua ka te thian dun chu muang po lovin kongka chu apan phei ta chhur mai le siang ba ta kan fel nuwa chuan sum hun arok lai chu a tham ai tuara alu te chu a keibung mok mai a theiri ruapa chu tianga a khosak dan ngai nat omlo tak mai chu engma ti theini lo in ti tak mai hian nula tlangwal nu le pa te chuan pona tang chuan an thlir thup ringot maya then khat phei chu an hlo lu ta wangin an trapang hom mai bok pidari chuan arpuilu ai zo hnuwa chuan akam sir le akhabe vela thisen luang ngoi chung chuan leika chu ponam hoin azo phei chut maya kai trena chuan chuk zelin kholaya chuna pen chuak ta bo mai le akal na zona lo oma piang chu an kiang rok maya engtin nge haum zelanga khoilam nge pan zel don ni laule khoru dar chung hian an thliron thap mai hloma chu bak ti theidang an nei lova ami thi taksa chunga turum lu chu eng anga chual nge nia eng anga chakle zangaina nei lo nge ni ang ti tu main an resi lova aduanga pidari taksa chu che chua poya ati tur ti tir mai top mai lo chu ti thei eng ma nein ain relom lova chuwang chuan enge thlengzel don ti thlir top mai chu an thei tok chu ani ri ringot mai ni pidari chu zoimuang hian kholaya chana kal chut zela nakina chuan tlak lam khodai lam hoin akal mut maya anuwa chuan pasal thate chuan ako chunga tulum nutin akian san huna arwang hlom turin mei cher chiran zui ve zela heta hian ako chunga tulum nu thi no chua tumin an beiron ngot dona ma se ram huai tha zong an ngamin an hne don lo ti an hria chiane awangin adu anga khosak tira a chua san hun nga mai chu fin thak zokin an hria chuwang chuan mei cher chin an zui ru tok mai ni chutianga pidarin tlak lam dai kong trum zuwa ram lam pana kalzel nuwa chuan sa lam chuan thlenga chuta chuan aralu po alola in khai nual mai hlom pidari chu aralu an khai pakhat lung nuai to nuai chu ding chut maya aralu bom tu alung ron tla chuan aluwa te ataksa khoi ai mo aron tlak le nol thina chu pidari chuna chara amum le zau thina tuiti mel de mai hian ate pari chuap mai bok nakin dewa chuan salam hnuai ralu bom tu lungtalo chhar chu adu tok lova salama chu lon chhoda tui maya marlam zara ralu na thar de ulam chu pana azar on duai mai chu azo pheita chut mai le ralu an khaina bula thlen chuan azar ka kle lamara chu aro moi do lo nia chu rapliakin pidari chu salam kum sang takatang chuan alu leibit zong hian aron tla leyaron thlen thak chuan alu chuan lei chu avit ribuk maya aring chu atliak ta ti hria tak hian angong chu ain elkoi chu maya aring chu atun thei do lo wangin abek velam chu adar velama chuan angat thlep boi maya rangchal pasal tha te lam ron hoi chuan nui vur mai bok chumi zawa chuna ring chu eltung lein salama bok chuan lona tum le ta salama ahan lon tan tir chu le aring ru atlia do wang khan alu chu hnung lama aron uai dak nuk maya aha nabal kim lo deu pani pathum vel kha dewa lein wo ve ram chu langchung chuan alaron lui khum vun maya
ti chuan alu a hnung lama ron uai thlep hnuk mai le khibun hun chung chuan salama chuan alon le tanta hemi tuma hi chuan ralu khai lam chu boipui lovin alera chuan handing wang maya khaimao kan ti thaliango ati por chhur maya ama aron tlak danang lu leibit zong tak ngai chuan aron zuang thale ta le ron thlen thlak chuan ama aina ron tlak na hasang jok to boka alu ru chu arile buk maya ake sok mai bok athuak te chu aron hnam chuak pur to maya chuta ron tho chuak le tualin alu ke khiphuk mai le amit mu te ron pong chuak pur chung chuan ama ai rap om le ngai nat om lo jok chuan nui le hun maya amit mu ding lam ron pong chuak pur chu akom ton to na atham chuaka amom tamaya amit mu chu ase chik zoi maya atui te chu akhabe le ngong vela te chuan aluang thluak mai bok chu zet zong then khat inti pasal tha ve tak tan po hanena munom ti taka thlir chu a haranga ngani ang chu anjinga pasal tha pakhat chuan hetiang renga tulumin aluna mihring ruang a ngai sak thu hi kala hrengai reng lo mai arab omlam mani e tin pitari ruang leina thu chu achak chuak ta hiala midang te po chuan hetianga aduanga kan che ti reng mai zongin kan mi ruang hi vuilak point achua haulawang he tulum sual hian a ngai sa som dar vek theima yang anlo ti ve boka ti chuan chu tianga tulumin achua san hun nga tuk mai chu thil thaber an ngai to lowa chu tulum chu pidari ko chunga tanga no chua dan chu ngai tu atulin an ria hare man ruata zamua ka chuan salam kunga alon le ma hian kan bo ronanga leya kan bo thuin kan vau chuak don nia tin a han rota ma se chu tiang tur chuan tuin nge abul tumang tia chuan then khat chu an lo boi le thowa chu tiang taka miruang po ngai sa du chuan anni po chu a ngai sa hre don lo ti chu an chang choya ma se eng po lo ni te reng sela salam kung ler tanga aron zuang thale ani ngat zongin pitari lu chu ake som chene le to don ti chu jammo ka chuan a hriata wangin tuma pitari thingkung lon tur wa chelngam anom lo lai le an thlir top ringot lai chuan pitari la chu alo lon chole tui man to mai le zamua ka thin chuan tuar to lova ai ngatia zai do le do thei taka ichua san hun kan nga laya kan mi ruang panghimsa angai sa chezonga isual chu I han chua tlat mai chu le ti le alon chho tui lai ke wa chel chu ruala chumi rual chuan atha chu chua thutin a han phi nik mai le ani point aka pui chu la thleng chho man hek lowi adom chana chuan in huan tang zo lovin atang na thei to bik lowa aron tlahlom truk maya chu vele leya abok thlup lai chu bobet ngalin anung zanga chuan atum ngal ok maya chu tianga ngam le hlau mi lawa zamua kan a han buan ta ka chuan midang te po chuan anron bor zui ve ngal sat maya an tum ok mai hlom chu tianga pidari hnung zang an tum sak ok lai le nang ram huai chu le zangai na nei lo kha kampi ko chunga tang hian chuak ngal ro ani lo chuan atak sa chop hian kan hal khung don chen ya tin an vauron lai chuan pidari bok khop chu aron che hrut maya ama bo betu pasal tha som ni rual zete chu an kang duan maya an bo bet ne tamang lova thok ka han la voile khata aka chuan nasale ring em mai hian aron tho chuak su mai chule a thok ring chelu tu ka wang chuan a malama tang te chu an uak tuara a then phei chu an luak bor mai hlom ma se chuti chungpo chuan salam kunga lon tir lemo aduanga khosak tir le chon tum to lova an tha top chuin an bon ron lai renga tu main tha reng an tum lova chu wang chuan chu tulum pidari ko chung lut po chu zalen ain ti talova aduangin a khosak kwal pui vel thei don no ti ain hrian yang chu coffee nga charwal chuan rap om zeta rum humin ama ayarim chebok si chuan an thole hum maya ti chuan pidari ruang chu azal nok maya a ko chunga tulum po chu a chuak zui ve ta ngala ni ti hria tak hian amit te chu aron thin mithimel chu aron pule thanta ti chuan tolai siamin anilam panin anzon hole ta ne pidari te inan thenga ruang chu amut na ya an han mut le nuwa chuan ama kil tu te buk kha na ruang chu aron kil nai le a an thut bia le lai hlom ma se a chhep ru dam tuk le
amit mukhing omlo an hmu chuan an rapin an thut hnei ngam le hlum mang lova chuwang chuan kap thinga chuan pon lain pitari hmel lang theilo tur chuan hmai chu a khu saka pangai takin an men zui le ta ni eng boruak ma thleng zui to lovin kola en thleng chu boina dangin aron man talova pitari an han vui liama zanama khohar in riak langwal an rem pulu trak trak hloma khohar in riak te chuan luan men zana pitari ko chunga tulum lu chungchang chu ti tia an neya an mak ti thule khatiang thil kha an na ton ngai lo thiu te chu tlangwa no pangjok te chuan an soi sap sap mai hlom chu tianga an ti ti mek hlom lai chuan zan po are lam tonga ar chhira ar ho chu khoi tu nom ti hriat du mai hian an ri ur mai hlom an ai rong rong hlom mai boka chu chuan an ti ti chu aron ti top sak chiangin ar chhialama ar ai thom ngai thla chuan an beng chu an chi hra mai hlom valupa pakhat lian kunga chuan tungemo chutiang taka miar du lai ron ngai sa chiam chiam mai ni khoi nge ka chempui hian kan chok muk tiang che tile mei cher chita sumhun lampana chua chu ruala chu vele ar ai tuar thom chu are zui le ngal moya ma se ar chira ar hovero somru lai mai chu lubungin anlo let phung maya an tal ai mai hlom anunga midang te poin an ron zui chuak ve sap sap hlom mai bok chutia a khoi tu mu tur pom lova ar chira ar lu lo bung rum mai chumilam chau an boi pui nak nak lai chuan pona tlang ban chu aron chelui luaya ma se chueroin in hnuai vok no hruai riakin arai thoma riat khan lawin ron tlan chua kanga tlang ban chu an su chata hloman yang ti chu an rim dan ani thup hloma wangin tu main tlang ban nam reng chu an ngai tu lova ar chiar chunga ar lupung lo let chu la chuakin an boi nak nak mai hlom chuti lai chuan an zinga tlangwala tuai tir tak pakhatero chuan chuti tak mai tlang ban a han chena samai chu vokrol su che ta ringu chuan pu har sa tia angai chu thachi lova chuwang chuan mitangin ar chiara ar lupung hola chuaka in chunglama an lu pui le vek to hnuwa chuan mei cher chu kengin in chunglama lut ve tanghal mai lovin chumhuna tang chuan pon lei ka lera chuan abading chuaka chuta le a mei cherek a han nor thlale te a al chu aron por chhole ta mo tia tlang ban a han bi chiang chule patlim kut bor lian pol tiat se tur hi chu tlang ban hruya chuan kut bor hlang chau mai chu alo ban phei chu jut lai chu awa muta phut maya chu vele a hlau lutuk chuan hanen chiang zui tange po tingam to lovin a rol top deuh thoina tre chuak thut maya a mei cherken lai po chu angai sak to lova chu kut bor chuan kother thlur hian a ngonga chuan aron rek thut mayang ti hlawin kota chuan a mei cherken chu a paide chuai maya arana rangmang khengin inchunglama chuan atlan lut phei ngal rok mai le inchunga lu chuan a thu sop ngal nok maya a hlau tuk chu a khur zoi mai bok a khuate chu aron sik ngal hlar mai boka chu tianga ni chunjom ngal ta ka chuan enge thil mu chu nia engchunge a thil hlau viau chu ni le tia han zo tur lain zo tlak reng om zui lovin a tong vai zui ngal bual tamaya an boi pui chunjom ngal lai mai an zinga tlangwal pakhat inti huai sen ve tak mai chuan mitangin an thian pa an boi pui sap hlom lai chuan kotloma chuan eng thilemo mu suala nei ani che kang tile mei cher chi chuar wal zui ngala mei cher keng chuan ponama thil om an thian paina hlau em mai chu chian venga tum chuan aba chuak phei zui ve le ta amang bokhan ar chiara alupung rum mai an boi pui lai miang khan sumhuna tang chon chiang lo ruai hian tlang ban cheloi loi chu aba mu ve theya ma se sumhuna tang ringu chuan khuwa chu athim to wangin tlang ban chelai lai bak engma amu thei lova chuta chu tlang ban ti che tu chu enge mo ni che ti fia tumin pon lai ka chuan a pen chuak phei tham maya leika lera ding wang chunga mei cher enga tlang ban a han en chian che chuan a ma thian paina mu ang bok kut bor chau a ban reka tan chumang mai a bak taksa dang le engma mu tur omlo tlang ban hruya lo ban ton zut mai chu aba mu ve le ta ni ani po cha thil mu chu inti hoya wanga va po thlang ngot chi ani lo ti a hria a hlau lu tuk chu in chung lam panin atlanut phei ve le tanghal rok mai le a hlau lu tuk chu ani po athanin a bol bat maya a taksa te chu amor sung maya a kha chin engma a soi thei lova a khor zui ve ngal hlak mai le
ma se ama mi ang em chana khuwa te ro aron sik ve lova re lova ngai chu aron o ve le tangal thuaya chuta awalu pa ten athil mu chanchin an han zo chule ani chuan tlangban thuya chuan kutbor ringot alo banton zut zut thole chu ar chira ar lubung an boi puina ya tlangban ban lo ti chetu chu ani ti asoi tamaya an zawai mai chon mei cheran chi sap sap maya pona tlangban ti chetu kutbor chu mu ve theu tumin an zui chuak ta sap sap mai bok leikalera an din thep thop nuwa chuan tlangban chu an han enron thap mai hloma ma se kutborero lo ban zut zut to lovin asul nuero alo la chambanga tlangban ban chu alo la che dar dar mai anjinga pakhat arwal khat jinga ahuai sen berang ti tur chu lian lu la chuan haronin lan le ta che ni chin loka ar chira ar ron rek hlumin an ngong te hial I thuai chum saka I han huai sar te rek nen mu tur boin iroin lar ngam le chai si lo mo lo ngoi takro kan mu hun che chu I kut tang tin kha amal marin nia ka phel dar sak don cheni ti intro sakhum pain tlangban la then dar dar lam chu apana tlangban thrui che dar dar chu a han huan top mak maya chumi pa chuan lian lula ma hian iroin lan ngam do nange tin an chaw le khera chuta zet zong a chawa chu alula kal hlo lo to pani kha lian lula dil no na tlangban ban chu na zet mai hian aron nging lo maya englain aron lan ti po hriat lo hian kutbor rol zet mai le dai thlur mai chuan lian lula ngong chu aron dom dai thlur maya na zet mai hian a han rek zui ngal maya le lian lula chu ari ngal bor bor maya achil phuan te haron tla ameng pualin lei chara chuan atlu zoi ngal nuk maya chu thil chu a thlen ran ema wangin tu tan ma han chan na man po umlowa chu kutbor chuan lian lula chu are hlum don tamaya lal tera bok chu arin rol leya chu kutbor lian lula shokarek tu chu athatop chuan akuai ve tang tang maya atopa chuan chu kutbor chuan lian lula shokare na chu atha ve darlok maya atha rual chuan abo zui ta ngalani kutborin lian lula shoka arena thla atha rual chi chuan lelama tlang moi chuan ka pasalin channo che selang chuan ingong kha ka thuai chum sak mukang che ka ti sin mole ati sap maya for pui hun chu aron her chuaka ruwa chu sur to in khola chu a cheng tlur tlur maya chu kho chen noya chuan tlang moi kho sik chu atlun hlu alu areng mai a kho sik chu sang na pangte chu asat hian a savur maya a kho sik chu ron sang zelin atoba phei chon ni khor relawin ale talet maya arum mai bok chumi kara chuan aron tong vai le ni ani thina a chang le hlau deuh na yang mai hina tal bak thina a trele chel chul thin bok zammo kala chuan hanti ngai na bak relo hian a chal chu a de sak le ringot thina chuta fia deuh mai hian aron tong chuaka kanchul wawa ko karon ho theilo haron tia abak chu tong le to lovina ru maruma ain le ton sek mai bok reiwak lova amang bokin kanchul wawa ko karon ho theilo aron tile thina zammo ka chuan khoila ya khan nge yom karon thuayang che yom na min thil ro a han tia ma se tlangmoi chuan engtin ma aron chang let lova aruma ain le ton le chen thina zammu kama ang chuan engtinga hanti chinge a hrelowa khoche noya chuan an thenom pitar dam lo na bethiam thuam le ni chu awa ko darngut maya thuam le ni chuan eng thu cham pole mo hi ha chama tlangmoi ron rum le thin chu a han be vela tlangmoi chuan kanchul bawa ko aron ti chuak leya thuam le ni chuan khoilai taka nge yom a hroi tu tur che karon tir don nia tin onem dam thak mai hen han bia tlangmoi chuan marlam tui choi konga zamzo pa reng bula ka aron ti chuak leya thuam le ni chuan lo lungai reng su nangma hroi turin mi karon tir don nia tin lo chang wat maya thuam le ni chuan zammo ka hena chuan marlama intui choi konga zamzo pa reng kung bula thoron soitlat mai tunang kho chen noya tu chunge akwa kalpe omang ni ati tham triaka zammo ka chuan keiman kan kawange midang angai hleinem ti le insiam chu rual ngal mai dona thuam le ni chuan a nang chu kal lowang alo ho huna lo chhon tur yom lo chuna thadon lo ve ti na chela zammo ka po chon kal lui chu atum bik lowa midang anu pui thla ko sak tur zong ate chuak ta zoka
ruat la cher chat noya chuan zamhmu ka chuna thian pa pasal tha huai sen tak mai shrat lian te in lam chu apan nal nal maya zinga tanga kho cheng ani do wangin ani po chu rinang nge in alo wak chuak bik lowa tapkianga chuan tapmi hnung puak zongin vaibel chu alo pa khutal tal mai le shrat liatan zamhmu ka han mu chuan piang lo pa nong te hlol chu kho cheng hnuya te meu engthil chian nge mo ron chhem lu te mo chale tin alo chhon ngal war maya zamhmu ka chuan engdang ni lobe voin chu jing thang thanga ta to tlang tong wain kan chul lama atuan dai thua soi maya ako kal ka han tum lain kapi thuam lianin ka kalaram ti thlat pek lowa kan ko ho wat lawani chuan atuan na tol tulanga ron holina kong kolovin aliam hlen mayang ti ten kan hlau thong thut maya a ko tur lain tu dang han tir ngam kan nei lowa nang kan pasal thate jinga huai sen berle chin chang hre ber tur thlom le za po don lovin karon pan tok mai che ni tin anu pui thla ko tura be sei thu chu a soi tlang hal rong maya shrat lian chuan chuti lo ni mo ativel mai don mo katia rin line alo bet dai mai kati tite chutiang te chu muang chana chi ni lo chu I chuak ngal te ang ti le tho arwala banglaya aip te pui ban chu la chempuya ka chua anrual ta hala chu vele anu pui po chuan chutiang chu in tin hun ani chuan alo thlen hun nga pui tur chewin karon tel ve ange tina zui chua ka ti chuan pathum chuan zamhmu ka te in lampanin arwat la cher kara chuan anin zui chua khlok mai le zamhmu ka te in an thlen chuan tlang moi chuan ziom lam reng chu la pan lowa ni khwa engma hrelo hian amut hmuna chuan ain let maya arum chuak le dar thin bok chu adin hmun ani awang le azia chuan niam lama pan hret zel nia alana wang chuan muang chana hun omlo ti hria in hrat lian chuan tlang chuan khoya mo ka omati kan ko ho wa tangai don ani a han ti zunga thuam lian chuan tlang moin chumi hmuna chuan ko mati na hmun chu a hril ngal thuaya ti chuan hrat lian chu ruwa su hnuya chuan changil hna khumin tlang moi thla ko tur chuna liam zui ta hala zamhmu ka te chu la thleng thla tlang moin ko mati na mu lampan chuan hrat lian chu akal zui ta hala tlang moin ko mati na lai hmun a thlen chuan hrat lian chuan tlangi lo ho to ta che I pasal zamhmu ka po itimang angin ngai na reng hreto lowa ai ngatia heta dai han chuak wak nge moi ni reng le lo ho to tin han awa chu vele hrat lian kiang vela chuan mu thei si lo hian ha taka thori ang thomaron ri chuaka aron rik chuana chu khoilai nge ti hrian mai thei lo hian arik na chu ain son kuala achang le ahnung lama ni na hria achang le asia lama aton chuan ain rik chokwal chen maya hrat lian chuan lona nei hau lo hian khamo ichawin I ha to em kha tite ron ho te khai ka chom ho don chenia a han ti dam le thluk maya atong zorwal chuan tlang moi thla chuan engthom aron chhuat to lovin hrat lian a gop kar vel chu aron velum le pup thina chu kher chu hrat lian chuan nuamati chi lowa tor har chu atiru hle mai ma se hlau anga omemo danglam anga omemo chu anei pal hlau chuan tlang moi thla chu a ko ho thei don lawani ti chu hain hria chu wang chana kap ka le apang ti nem nai lum hre hma lai tlang moi thlain aron velum le pup thin lai te chu enga ma ngai lo le hlauna nei mi alawang chuna ngai no reng maya akha tokin ozai tam thluam mai hian ho turin a thlem reng mai bok chutianga reng yan ain thlema anin ko deuh reng nuwa chuan tlang moi thla chuan ho tumna nei ang po lovin na ngai chuan thomak sak deuh phun ri sep thinang te thori suk thinang te chumbung dewa nui rikar thinang te achang phei chuan thok harsa ti taka thok la ri le hroi thinang te chu aron ri chuaka hrat lian chu ati hlawa no ho chu tumang hrim chuan azia chu athlak ringa hrat lian ala chuan a thian pa nu phui thla chu ko ho nge tuma do theile zai dam takina ko reng maya a be deuh reng mai bok tlang moi thla chom ho lo chon ho chu atum lo to ringot mai ni chutianga ho tura anin kawa anin thlem dun le thin lai chuan thok le khata Amazon nam ni om ne ka la chuan tlang moi thla chuan lo nei ti hriat taka thom ron chhuwa thutin rapom zet mai hian aron ai thut maya chu arin em awang le arap dan chu adanglam em awang chuan hratin a po chu a phuzuk maya
aril ruwa chuan arang theyang bera tlan ho san ngal wang mai chu aron langa ma se tlangmawi thla chuan ngai satu emo man tu emo a hlau zawng tak huai engemaw in aron ti buai ani ti chu upa teka tanga lo hriat to wangin tlangmawi thla timang ang tu huai laka tanga tlangmawi chan chuangi chu atum hnet le ta zawka thlai tuar kara chuan eng huai nge moi nia in hruai ho kan tum lai na me ka iloin rol ni khoi nge ka chempui ralu ka tan na hian kan chok mok te ang che ti le akiang luka thlai tuar lampana pen pa a chem chu vai harwal ngal zok maya ma se boru ka chem han vai ri ngot mai chuan sor na chu ani tam lo kher mai le thlai chu korom lampan chuan ai thla tial maya hrat lina chuan tlangmawi thla kha chuarang ro ani lo chuan I chena si ka sa dar vekanga khosak na mun nei lovin ka siamang che tia thinrim oki hriam taka au chung hian thla ai thla chu om zui thla ve ngala chutia eng huai nge tlangmawi thla ron ti thlabar tu chu ti po hrelowa si huai anga a han wau hnuwa chuan maktak mai hian thla ai chu a re zui ngal mak maya karlawa amang bok khan a kap ka le taksa mun sang chu aron velum le ta pup mai le chuta tiro le I ho to ang miang helai chu itan mun ral muang ani lo hetin hrat lena chuan tlangmawi thla chu an bedam le thluam maya chuta ze chuan tlangmawi thla poin zui ho ngama angai ta niang chu chawle ha mel taka tholari le thin chung chuan thlam lampanin thom chu anei chhota ni thlam lampan no konga chuan hrat lena chuan tlangmawi thla chu bemi alovin a thom chhuwa chu ngoi reng le zon muang hian a chom chho nak maya kalpa chuan tlangmawi thla aron ai thut chan turom te chu angai tua aron ti buai tu le aron ngai satu kha si huai nge ani chu aring hlel haulowa a chan po si sa saka a han wau chi khan tlangmawi thla an man le an ngai sak ai tuar kha an re mak wangani thlam kot an thlen chho chuan hrat lena chuan tlangi I chaw to ang I kal thui to e mai tiro le thlama hian I chol ha damang miang a han tia ti chuan thlam chunga chon lutin amau na sa chuan thlam chuat mun khatlai chu han phiat vai sawa a phia zawa chuan ta hian lo thuro le a han tia tlangmawi thla chu hrat lianan a phia vai saklai hmuna chuan a thu ve ti hriat deuh mai hian chu hmuna chuan thom chu aron ri chuak ve a re vak lon chol hnuwa chuan hrat lena chuan tiro le zamua kan alo ngak le lutuk tuang che in lampanin I kal le tuango nangkal masato I hnuwa karon veng don che ni han tia tlangmawi thla po chuan thuoi takin hrat liana aron velum pup zawa chuan leikamau chu arap ri chuak tra ta anuwa chuan hrat lena chuan azui ve le ta ni tlangmawi thla chu akal chaklo em awang chuan an kal sot lo ema chulai kara achawa akal du lo a hlo wangin konglaka chuna kha tokin achol pui de reng mai bok nen en lai khuwa thlenga lut man tura ingai kha kongjat ve or chau an kalang tia chuan khuwa chuan athim nan ti tamaya chulai kara me charhan podon se khochenga wangin mau chu anong vek maya han chi theizia hani don lawa thala ate tir lam chau alani pialama for khuwa khodur le chhum kara ram hnuai thingle mau buk hnuai le ngal chuan a eng chu arin tlak ton lo na samai box sia eng tin tak khothim hnuai chuan khuwa chu in chom ho thleng thei takang mo ti chu angai tuara ura maya chumi pialama a chom ho ber kherla chu chuna bo timur sunga multhi tiding ur thei khopanel omlo ani to lai kara zanthim hnuai angat phei chuan engang taka ngai na tom lo nge ni don ti la chu ngai tu po ngai to lok chi hani lowa chutiang ani awang chuan hrat lena chuan thla kowa alokal ta kher chu in chiruk na chu ane ril ru deuh thut to mai le ma se ama hi pasal tha le huai sen tak mai launa laka po in siam rem zung thei hani awangin eng po achunga thlengin eng po tong chho don ma se chu thil ma chhan tur chuan aril ru chu asiam fel vek to maya ain pe at mai bok ruasur chu a han deuh duak towa hrat lena poin achangel na khum chu paya konglaka tlangmawi thla achol pui huna athutna tan a pha sak tur asa sairo pali panga lai chu akeng ran mai thung khuwa chu ala thim chian chi lo wangin kongjang chu alan chian the deuh lai chuan a thla chhom po chu ama nga achau hlawin akal du to lo wanga
in thlen pui lovin ram hnuaiah chuan a ding tlat mai ang ti lama pawh a ngai tur ri lova thui lo te an kala a chawlpui zel thinang khan a chawlpui mai du to lova kongjang chu ala hmu pia thei deuh laia a thui theiang ber thlenpui chu atum berani chutinga vanwara kongjang la langwar vo chu uluk le tluklau takin tlangmoi thla chhom chunga a zo bek bek lai chuan tlangmoi thla chuan shat lena ril ruput mang chu alo hria sak ro reng chu lo ni chhunenga huaisa lo taka oma mu thei po in lar du lo kha thok le khata engtik lai nge aron lan ti po hriat lo mit khap ka lek hian tlangmoi thla chu ama taksa ruangam pangai ang chi chu ren lar thut maya akal lai chu ading chut mai bok a hnung lam ron hoi le tin hrat lian a chu chik le uluk zet mai hian a ron mel vung vung maya chuta min chol pui po tum lovin mo iril ru siama tin a ron chu a chala ngainat om lo zet hian ameng thi pra mai bok hrat lian a chuan chutianga tlangmoi thla a taksa ruang am pa ngai ang chia a ren lan to ma makti le hlau ru taka om laya aril ruwa ngai tua konga hmu thei laya a thui theiang ber kalpui man tuma chol pui po a soidu lo chungchang chuta aron chua chha le zel chuan tongaina po a hriat tir lova angoi to pringot mai tlangmoi thla chu muang changin aral le ta hmu thei lovin om le ta hratina chuan a ruk tak chuan lau ve viau to ma se lau anga lan chu atum lo lui zela thui vak lo an kal le hnuwa chuan tite i chawang chol le photla kan kal le don nia tin a changel hna ken chu a thutna ta na pha saka a chol pui le ta ni chutiang an chol lai chuan an chhak le an thlang mun tin mai ti thei tur atang chuan thom chi hrang hrang aron ri chuaka phun bulbul ri te nui khek le war thom te chu an kiang vela chuan aron khat muk maya thingkung le mau te chu soi tu omang mai hian an che chok le luai thina chutiang kara chuan meichia o vele tliang ral mai hian hrat lian tin thu soi lo hian kha tokin aron aw le thin boka chung thom chuan hom chu atinum lo ema wang chuan tiro le henglai mun chu hanchol khomo na tan chuan a hadam thak lo emai tin kala rot le a tlangmoi thla po chu akal ve mai ti ria tak hian manam panin thom chu anei zui ve ngal mai boka khuwa chu athim to in thlade tir eng ring chawakal ani bok nen chulai kar an thlen chin zela an zon kong chakle thanglama thom achang le phun sur thom achang le nui le war thin thom achang le amingaron ko le ring thin thom om reng mai chuan hrat lina hmul thi te chu atiding ve ur thina chutianga a hlo ruk to na kalai chuan tum khat phei chu kong chaklama tang chuan lung thil hian anon pom re de suau thina chutiang renga khuwa thim hnuwa thom a chol reng lo mai chuan a hnuwa phei chuan hrat lina hlona chu atire ta duak zoka a thinarima ayang chunge moin hriata min hanti buai reng mai chuni tile kong sira lung chu daparu wala kong chakle kong thang chu adeng ri ve ta dop maya chutianga atong let ve ta ka chuan thom chuan zi om lama pana are ve ta duak mai ni eng thom ma chu hrezui lovin tlangmoi thla chu thui tak a chom thei pha chu ringot po chu a thobin thlakin a hadam thlak em hina hria ma se thom ron chua tu chuan chutiang mai top san chu alo tum haulowa nakin loka chuna ngai te bokin ama ai beng cheng le rapom zokin thom chu aron le thuaya hemi tuma phei chuan thlade tir eng ruai thlara chuan a hnunga hian ron zoi tu omin chu hlim thlang mai dum vek mai lian pui mai hi nia amit te chu aderu maya a pen ri thlur mai bok chu thila han mu chi chu hrat lian chuan a hlau ve tak towa chak dewa tlanal nan mai chu a chaket to mai ma se a thian pa na pui thla chu chom ho thlen nge adu box wang chuan hnung lam chu hoilet le zuk thin chung chuan thin thi ei lo le khuru dar chung chuan tlangmoi thla chu a chom ta zel mai ni nakina chuan palian pui mai chuan hrat lian chu aran chak sawa a hnu dewa chuan a hnunga aron zui tu thladum ren run hrol pui mai chuan aron pha ka ngoi reng hina dara chuan a kut pha hrol zet mai le vot thlur mai chuan aron dom sak thluk maya hrat lian chuan chutianga kut vot thler thlur le lian hrol zet mai a dara aron dom dai thlur mai chu lo tumin anin sangmar sate ma se akiang vela thom le eng vela wang chuan thin thita palo don son chu harsa ti vion yang chu a phu ve zuk maya
rang zet mai hian hoilet ngal thuaya a han hoilet chule chu palian dumren run mai chuan deru mai hian alo chukmel run maya a khivun vun mai bok hratlina chuan chu palian a mit taka en ran chung chuan engwanga min ti boya miran zui reng hlom nge mo in ni chule hei ka thian pa nu pui thla karon hruai ania himdam taka in ka thlen pui angai sin a han tia churam hoi palian pui mai chuan engtin ma chang lovin antara adomna kutbot thlun mai chu la thla chutinga hrat lianan lau thlabara tlan chiat san talova a han chhal ngam hi lawang chuan han ti thai zui zelin omzia nei lawani ti a hreta niang chu a in her tul maya ramlam pan chu kal thim thamuk muk mai le apil bo zui ta halani chumi nuwa chuan thom dang po chu a re zui ve ngala engkim mai chu apa ngai angin khothim hnuya chuan eng thom ma hre zui to lovin anin chom ho tun ta ni in lama la chuan chutinga hratlin thla kovin ron thlen tik reng nei lova are vung mai le tlang moi lain omzemu man lova arum khuma achang phe chuan athi tamai moti tur khopa amar po omang lova ahniam via hunte om le thina wang chuan ron hlotling lovin ama ngei point anun na chu achan phain be se to reng ma om to lova te chuan an ngai le rum thina chuwang chuan engpo anei lo tur le chutiang zan thim le nong hnuya chuan nakina inchina za khuwa thlen lo zok nan ti arang theyang bela zon an ro chu ka chuti lai chuan pui thiam chuan tlang taksa engma thleng ala om lova tun thleng nama danglam engma ala om lova achanem po kan lain chan lo hi an ron in ko ho theya an ron chom ho ni pal hlova ke nia zonga me chereng nen thom chi sang nen kan zukrik chiam mai chuan tlang in hlawin kanin not bowanga kum khuwa tan kanin not bow hlen pal mai ang ti hlo ome chuwang zanin chu do thei takin i han nga phot mai te angu ti in chumi zan thuta azonga chhuwa chuan thil thalo zok a thlen phal theiang ti chu an hlo thu chu a han soya chutiang ni ta ka chuan chu zan thuta azonga chhuwa lo chu an ti tluin chanchin ngai chang ranin beng le mit chu ano chi thap mai hlom chutianga chanchin ngai changa a chelam le a thalam ve po thleng thei reng ani laya lau thong le thodeu dep pa in lama angak tu te anlo kha fak hlom lai chuan thok le khata zammo ka te thenom luka thanzo na te ar chera ar chu anon ai rong maya an rak chel chul mai bok reilo te hnuwa arai chu are le duak maya leka chu ron rip tra tu chu aron oma chu vele lo horo khai tin pui thiam chen lo chon thuaya chumi hnu maya chuan tlang moi khumani khuwa po hrelowa mu hlom reng mai chu katuina halu tuk ti na ron tong chuak tamaya chu vele zammo kalum tuk chuan tui chu fen thir khat lunga soina peya tlang moi chona in khol maya chuti lai chon hrat liana po aron long zui ve ngala aron kholut hlak mai bok enga tinge tia hrat liana khur hlak chu ngai thalo taka anmel ron thap lai chuan ani akhosik sang nu tuk chu atluna lo ni rang takin ponpui chuan anvam zui ngal thuaya akhosik tlun hlar chu andel ron ta thap mai le rei tok fanga tlun hlar nuwa chuan hratlina chuan ji omlam chu ran pana atlun chu ron ria akhosik po chu aron zia deuh zel bok abiak thein atong pe ta mo tia chuan akalna chanchin chu an han zot sap hloma challiana chuan hratliana chuan athil ton chu abula tang chuan mai nei holovin a soi chowa chuta khochhung anon chuang chuak tia chuan tlang moi thla chuan hlau nei ti hria taka thomaran chhuale thute akapkar chua beruk le phen tur zong ni om taka avelum pup thute le chutianga tlang moi thla ron man tum huai sual chu thinring le ring taka hau thule in be chawtak hial thute chu asoi zela tlang moi thla ron man tum tu bung huai sualem mai chuan tlang moi thla man hatum chu ban sana mishing ruanga mangaron lana thimjinga anin be chiam dan tele chu huai chuan awar kwal rep thute adu to ka asoi sak nuwa a thla chau thule chumi chunga tlang moi thla chu achin a hria chui tak lo thute reingel azona aw nuwa abedong chuan aron hosan tak thu chu soya chu vele zammo ka chuan thian pa iron hlo tlinge hei thlangi po aron har chuakin akhosik po are fel toy tin hnim mel takhian lom tholo hril mulmul mai bok chu thu hria chuan hratlina chuan ka hlo cham lo ve a han ti sapa chumi zawa chuan ron thu chuaka chuat lambi hian a thungoi taring maya hratlina mi zia aron thlak thut mai le
chuat bia a thungoi rengmai chu midang ho chuan ngai tha chi lo hian an thlir ron thap maya reitok phang biak po shelo omang taka omnuwa chuan hratlin a thulai chu chuat bia thulai chu choi kang tu omang mai hian chuat atang chuna kang chho ruai ruaya kong chen vela sang kang chho to tia chuan zammu ka chuan khuma anupui kianga thulai chu aron tlan pheya enga tinga in thlir top ringot mai ni thile hratlin taksa chuat lambia thukun run chunga kang chho tual choran man beta atha top chona han phia chuata chuan a ngat thlavele maya hratlin taksa a han khoi chi khan zammu ka chuan anak rule ale lam chu achim vekin awm ru po chu achim ti a hre theya chu tianga na nei mel po pulova aron lan thei chu mak atiril ru le maya a han bel chianga hratlianan chu tianga chuat lam chau bia che jia ti dang lam mi alova om chu angai thalova chuta hratliana chu a han bel hnaya thianpa izia chu awan dang lam ve a han tia hratlianai ro chuan a thut ngai thuin engtin ma a chang let lova azia a han dang lam em mai le biak po a chan let mi lo wang chuan zammu ka ngai chu a thalo zual le sut maya liana enga tinge iron lua itong le che zia bak engma lan ti lova ingoi tak reng mai ni enge chunga thleng ti le han soi deuh chu ruala chuta le hratlina chu chuata chu tlu sai sir tual maya aka tangte a beng le amita tangte chon thi sen chu aron luang chuak ngoi ngoya mihring chu atlang achang zo ta haulova an han bel chiang thin aron lu tira atlun zo nuwa a har thata atong kampo a fia vel phai te lul ne tuna lem rei tak nu chak tuang maya azia adang lam ta thut mai chu makan tia a chano mangan hre haulova ataksa te chu an han bel chianga khoya nge hliam nei ti an han enak chuan pon lama lang chuak si lo hian a chung lama ko chung lam chu a lo che hnein anak ru le om ru te chu an han khoya an han nam deuh chuan ari ruapa a chim chheve khi lo ni a ngong po chu khatianga aron thu chua khan ega tinge chuata bingu reng ti an han ria chua me chuan khati huna khan a thi fel vek towa aring ru tliak buka bang chuan kun reng lo thei along ni lo ti chu an hrele ta zel bok ani chuan hratlina chu engtika thi nge ni ang in chung aron lua a khosik tlun hnar hlaremo an ti kha a thi chual tur taksa tang che vela ni anga khata po khan a thi dai to zo kemo a ko chunga huai lutin aron da thlengin amangin lem choron changanga midang te chanchin ril turin ai chu aron ozo kan yang tia chuan aril ru chu ain kha boi hlom le maya a chan chu hratlina thil tonang le om danang chu khoyama mun la om lova soipo an om lo wangin enge om zia engrin siak mai lo chu ti thei tu main an nei hlom lova tlang moi la chu khuma chu na mungoi reng maya a khosik chu re to ma se engemo thil thu de ngai to hi anga amit po khap mang lo hian in chung chu amel ko pok maya om je nei de mai hian a khile suk thina khatianga hratlinan tlang moi tha choma kholam ran panzel kha atopa ko chua chu aron chuang chuak ve ta hlul maya ko chua chuan hratlina chuan tlangi hei khuwa kan lut to mai do ne I chawin I ha to ang han chol ha dam le photla ti chuan khuwa chu kan lut do nia tin a changil na ken chu tlang moi thla thutna turin han pha saka chuti lai chon ram nama tang hian in besur sur thomte nuile ar ang thomte engen soi ti po hria thei silo phun le bulbul thin thomte chu aron rile tanta nakin dewa phei chuan ron nai zelin lang thei silo hian hratlian thu chaw lai chu anon su le dot thina chumi zom za chuan tlang moi thla chu lo nei ti hria tak mai hian a aya hratlian kapkar aron chu lum le pup thina tlang moi thla ron man tum tu hne na chuan hratlina chuan ava han mak zo zai veo atua chunge mo in nia mi chu in ron ti boile thin ni aron in larula I hanin noiral ra lolo tengu ti in chau ta hian maya chu vele bung huai palien le solem e mai chu mihring ruang amanga aron lanin hratlina chu aron din chil tarun maya hratlina chuan chu bung huai chu chhoin ha chung hina chem chu han phor thut maya bung huai ngong chu sa chum sakmuk tumin a han vai chho fu maya bung huai chuan hratlina chem humna lamban re ka chon lo man saka akut le lamin azaka adom sak zui ngal chut maya a choi ka nga ko chua thlang lampang hnim bukara chuan abom thata dai maya hratlina chu ain sor thaok maya na em ani lo wangin aron chuak chho le thuaya
ma se chet po alak le ma chuan bung huai chuan alo tham le ngal chot maya akiang lung do den nan chuan amang zui le ta dup maya shadina chuan nak chu asona hle maya aru chu atliak ni na hrebok anak dom chung chuan aron ding chuak le trai trai maya bung huai chuan dimna reng reng nei lo hian a han sopin leibom nan te lung do den nan te amang zui dop dop maya atopa phe chuan shat lian atluzang thal reng to chu awma ru chibrop khopin an per le chot mai chu shat lian dan chuan han che zui pui chi hani to lova leya chuan mu hlom reng maya ni khua hrelovin om zui ta halani chuti la chuan bung huai chuan wa hola wadamang che tin tlang moi thla chu bia tlang moi thla chuan ama chawin kho chung lam chu pan zui ta a kho sik chu alo dam le ta kha lo ni shat lian ai ro chu bung huai kha a ko chunga lu ta ama chu thidai to chungin khatiang khan in a ron thlenga lo ni an biak po chang tu kha shat liana ni to lovin bung huai kha shat liana anga in chanin alo tong ve le kalo nia khati hunai po khan shat liana chu alo thi fel reng to maya huai laka anun chu alo chan dai to lo ni chu tlang moi point a hriat ru reng awangin a thla ko tu thi dana chuan alung chu oi ru ve em mo ti tur hian a khile suk thina tlang moi hi apian hlima tang reng khan huai a hnai le angam pat khum ema aron nau pang chho po huai te ni na insom na nei aron nula chho hnu po zol hial ron nei chho ta ni awangin huai ho hian an hrein an zol deuh tlat hlomaya tun tuma dam lawa a thla chua po hi anin taka chuan mishing tha chaka tui hal ruk na nei tlat thin ani awanga lem chang ani ma ma zoka a thla in hlau nei ang mai ai chunga hrat lina kapkar a ve lum pup pup lai te khan a thla khan man tum tu le tina tum tu nei hau lowa bung huai te khat chu amaron thla tu le hrat lina ron ti thai tu mai an ni lek zoka ma se hrat lina ta ni ro tlang moi thla an ai khan tina tum tu oma nga ya a thian panu pui thla chu ven him ni tumin tina tum tu nia hriat bung huai kha a chauta kha ni ani na taka chuan tlang mo hi mihring ni ma se huai te ne na inzom na ngit tak ani wang hian a mihring na hi a hlo tel tel maya a mihring ril ru po a hlo tel tel maya mihring thicena tui hal ta chang te ne ya mihring hnu chak lai han mu te hi anuam ti zong tak ani chowa tichuan hrat lian a ruang chu anin lama an zon phei ngal chuk chuka a thla ko ho chu tianga thi nai na han nanga hliam na lutuk nei chung po in ron thleng ram thei chu a pachangin ngai san chu a hlor em ema chu ti line tlang moi laka chuan kho tlang mitam zok chu an lunga dam thei lowa a chan po an khuwa ron mo tanga huai le thil eng moin an khuwa a chil hne lutuk te tun man ton ngai lo thil mak deuh an tong fo mai te an fa te an bo le rongo thin te chu tlang moi wanga thil thleng ve kan nga ya tlang moi churam huai hena mihring thicena in thoi thin niin an ngai pha adam chung churan khuwa chu huai le rau mak tak tak laka an him ngai don yan hreta lowa chumi re theina tan chon tlang moi thaimo da bo mo chu kongom chunan nga ya ni hrat lian lumen puina zamho ka chu kalvea zamho ka pa po bang big lovin mithi lumen na lama kalve bok tlang moi chu ma chawin auma inanga ka chuti lai chuan tlangwal pakhat hrat lian naw chalto ya chuan au hrat lian thina chuan tlang moi chu amo phortu bera nga ya au phuwa chu la tlang moi tha tum chuan thok chuak ve ta tlang moi te na thlen chuan chalto ya chuan kongka chu ason hong rok maya eng thuma soi se set lo chuan tlang moi taba meilum lo ai lai chu achem chuan sa tumin a han tin ngal run maya kaulaka hian engei ti nang hian kau thina hian amo zong zong phurti ka hai hau lo ati khur khur maya tlang moi chuan launa chete po nei lo hian itidik iu kha ka thian bung huai ka tha tir ani kha nang po hian damin he in hi ichua san don hau lei nem tin alo bo le zui ve ngal zat maya chalto ya chuan chutiami hanti mai chule khoi nge ni ilu hi kan chok muk teang tile achem hum lai chu vai arwal mai dona tlang moi chu rang lutuk hian randing chuaka ako chunga paireng huai thinori chu aron chele ngala chaltoi chem hum na lamban re ka chona mer saka aban chu ail tia saktaru maya rap chunga da that sazuki asiam chete jung le siam mai chu phor chuaka chaltoi roka chona vi sak thoi maya athisen ron luang chuak chu adot sak zui ngal ngong maya reibak lawa chaltoi thisen chu adot kang sak le tavik mai le athi nuwa chuan tu mai nan mu mai thelo na mun tura daya kalpoya khoi ngal bu rau san to
akhura chuan azala a hosan le ta ni tlangmawi hi ama hian huai pakhat a chen ve thata wangin a chakin mihring tha pialama a chak em a chu wangin tlangwal somrual tan po han hne mai chi ni lowa chaltoi chin hriat lowa a han bo le tak zela phei chuan khawtlang mi te chu an thina rima tlangmawi laka chuan lung chu adam thei thlo to lowa chu tiang ni wang chuan zamhu ka poina nu pui chu arin hlel na ne ya achunga thil thleng tele eng mo angai tu kira thil diklo omina hria anu pui chu ring hlel ve ta nakina chuan zamhu ka chuan nu pui te khuami pakhat a phuang mai hnen atangin tlangmawi chanchina hria chu atak nge ani ti a fia hnuah chuan anu pui chu thi mai lo chuan an khua huai le thla lamin ngam pat an chua hi atop thei don lo ani ti a hria zan khat chu anu pui tui taka mutlana chuan zamhu ka chuan a bok wi chem chuan a thin hnuna a vi sak hroi maya chumi pa chuan ka hmangai em chia ma se midang ten nun an chana an tor hi ka du to lovani a ti sapa ti chuan tlangmawi anu pui du tak mai chu an khua hum him nan chuan a that ve ta tup mai ni chuta china chuan huai le thla lam reng an khua chu an ti boi le to ngai lovani